Loh theih niin ka hre lo va, hei tiang hian kan tlin leh fel vang ni miah lovin member ten hruaituah tiang hian min han chhawk chhuak a, hei Rising Day tur te er lawkin kum bul atangin hnatlang te khan ko va vawiin nia kan ei leh in han tuakna tur hian sum leh pai te a ngai a, chutiang chuanin hnatlang kan han ko va. Vawinia ei leh in kan han siam theihna chhan pawh hi member te kan inpekna liau liau a ni a, chuvangin a lawm hle a, hruaitute pahnih pathum mai tih theih a ni tlat lo va, vawiini hun lawmawm tak ei leh in kan han siam theihna leh kan programme hlawhtlinna te hi ruahmanna nei mah ila, Ah member te kan inpekna tel loh chuan nimin lam atang tawh khan ih kan program kha hlawhtling thei lo tih kha kan hre vek awm e. Nimin lamah te pawh ei leh in siam lo mah ila member han chhut atang khan kan kal tha em em a, member sawmkua velah niminah pawh member sawmsarih dawn kan kal thei te kha thil chhinchhiah tlak tak a ni. Pavalai te kan thang chho zel a, eh china tawngtaina te kan Pathian hnena kan thlen ang khan vawiin ni hi tisa thila intihhlimna mai piah lamah keimahni kan thawhhona rawng kan bawl chhona a, keimahni thlarau lam nun ih kan in charge na ah vawiin ni hi a pawimawh em em a. Kan thawhhona kawngah in unauna leh inpawhna tha zawk vawiin ni hian hring chhuak se duhawm tak zet a, tin chutih rualin hei kan member pui Pu Hming Pu Lalhmingthanga Aizawl lamah dam lovin a awm reng mai a, rilruah kan hre reng a. Kan mimal tawngtaina te pawh hre chho zel ila, dil sak ila, Pathian zarah rawn kan la bawl ho leh theih te pawh hi Pathian thu thu a ni tih te pawh kha hria ila mihring lamah kan beisei na piah lamah Pathian hian hna thawk thei zel a ni. Tin, chutih rualin member zingah a member a inpe te vawiinnia an hmel kan la hmuh kim theih loh te rilru a hruaitu han nih chuan a dap mek a, a a hre reng a, chuvangin kan duh dan chuan vawiin nia programme thil dang hi min rawn zawh kim pui thei lo mahse vawiin nia ei leh in tur kan han siam te a hi kim chang tak a eh ei ho leh kil ho hi kan duh ber a ni a mahse kan kim hlei thei lo erawh chu pawi hle a. Tin hei lawm te sawi na tur a tam em em mai a, helai hmun min hman sak ah min hman tir tu eh Pu Muana te chhungkaw chungah kan lawm tak zet a, tin hei hmanrua chi hrang hrang kan mamawh a, hei silpauline min hawh sak tu Pu Hleia te Pu Zakunga te eh Pu Mahluna te chungah te pawh kan lawm tak zet a. Tin, chu mai piah lamah hei kan upa te vawiinnia e chanvo te kan han insiam sak a, khawchhe karah e pavalai ten kan han beiseina kum dangah pawh min tih hlawhtlin sak zel a, khawdungsei pavalai hi kan van nei em em a, khaw thenkhat ah phei chuan upa te tawiawm mang loh. Pavalai hi an awm nawk a ni, chu chu kei pawn ka hria. Marawh chu keini Khawdungsei Pavalai erawh chu thil engkim Kohhranah Kohhran Committee ah kan mamawh kan thlen a, kan hun kal tawh zawkah pawh khan sum leh pai tam tak senna ram pum huap intawhkhawmah pawh kan kalna tur a sing tel tak meuh meuh kan Kohhran Committee in min han theh chhuah sak a. Pavalai te hi chu A Kohhranin kan mawhphurhna min han ruat te chu a mawng vawm ba ang maia a phe vawt vawt tur kan nih mang e aw tih te rilru awm a, chuvangin e kan tih tur ang a hi chu kan tih mai a, kan tih thei bak erawh kan upa te kan Kohhran Committee te a inhawng em em a, chuvangin kum thar kum tawp lam te thlir chho ila kum tawp chahlui kan la kil leh thei tur a ngai ila. Chumi atan pawh chuan sum leh pai te pawh kan lo phai deuh tawh a nih pawn kan hruaitu ten inhlawhna ten lo zawng leh a nih pawhin A ni hnih khat tal te chu inhlawh leh tur te pawn lo inkau chho leh a, keimahni tan zel a ni tih kha hria ila a tha awm e. Tin, hei member thar te pawh hi dap chho zel ila kan upa ten thahnem an ngai a, chuvangin mahni theihna mual muala a kum tawp hma pawhin tun atanga lo tel thar tur te pawh sawm tur kan nei a nih chuan sawm thar zel ila, tin pavalai inkhawm hi ngai pawimawh hram hram zel ila. Chanvo kan han insiam te heng te pawh hi tih hlawhtlin tum zel ila, chuan a tawp berah chuan hei kan sawi tawh a, kan bial hruaitu kan chairman upa Lalrinzama Vawinia min rawn ho thei hi pavalai bikah chungah hian lawmthu kan sawi tak meuh meuh bawk a ni. Chutiang chuan khatiang khan ka lawmthu sawi theihna Ni mai se tu bakah hei e kan sawi loh thei loh chu tunah hei Pu Lalengkima i hei kan program zawng zawngin a kina kan tu leh fate thlenga kan en theih tura youtube a min dahsaktu kan nei hi kan van nei hle kei ka lo hre lo khawp a tiang hi ka rual awna rei tawh mai a vawiin ni ah chuan hei tiang kan program nimin lam atangin tiang hian thla min han lak sak a ih ka chi karah nimin ah te pawn vir zak zak a vawiin ni ah pawh tiang hian a tawp thlengin min rawn ho dawn thei turah han ngai zel ila nakin ruai kan thehna lai kan nei leh in Kan chaw bat lai te pawh a niang, hetiang thleng khan awm a tih lai lai kha lo cover tur kan han nei te hi a chungah kan lawm tak zet a ni tih kha sawi loh theih ning kan hre lo va, chuvangin vawiin neh hian lawmthu kan sawi a, tin pakhat kan sawi leh lawk duh chu keimahni leh keimahni ni mah ila kan secretary te pahnih chungah hian lawmawm hle in ka hria, a hmingin chairman han ni mah ila pawl reng rengah chuan secretary te. An fel leh kan lang mawi, an fel lo leh kan mual pho ni mai a, committee in thil khan an rel a, aa bawh zui tur hi secretary te ko hi ni zel mai a, ih nimin lam atanga kan program hman tawh zawng zawng leh vawi ni thleng hian ih kan hriat loh ah hian an buai tam em em a ni, chuvangin kan secretary te pahnih chungah pawh lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni, chuan engtin nge khalai kha. Aw an peih tawh chuan ka speaker eh aw en dik tu lampang kan ko mai turah kan ngai a tunah puan tur an nei ang kan result te min chhawp min hriat tir turin kan sawm a ni tunge lo ding dawn kha ka hre lo va. Hei lawmman hi Chris Master khan a sponsor a hei hi a buai thlak deuh riau a kan vawr anga kan inchuh mai dawn mawn aw tih kha rilru a awm a.